He lamah hian hei Lalzawran a lo lawt a hetah aw piak motor a awm a heta hi Miriam-in lo lawt ve bawk a amah hi a mu emi le. Enge en aw eng film nge en ang. Chhiar pui dawn lo mi? Chhiar dawn lo. E chhiar tur an awm a mi? Keini chhiar tur kan nei lo va. Local a nia. E local maw? A ni. E lai hi tluanga a ni maw? Helai hian hei tluanga motor a lo awm a. An unau hian Bharat Benz ve vel khalh a. Motor ka hre chiang chiah lo hei hruai zela motor chu a ni ta a ni. Hruai hi zanga phurh ve leh ang aw Bharat Benz a ni hei hi hei Bharat Benz hi an lawk ang aw hei ti hian a awm tawp a helaiah hianin hei a rawn kawm thla hi hei hi hemi hian hemi hian a tawlh tur a veng a ni mai a helai phei chu a awm tawh lo va hian. Awlsam phian a ni Bharat Benz hi. Hepa hi hruaia motor tho a ni a amah hi amah hi e hei uman te an lo awm a khawnge pu hi pu awm lo mi e pu awm maw a hausa tawh lutuk a. Aw ka ka load mek e kei pawh ai ni lo pangai hei Bharat Benz leh Tata in an lohna en lawk ang aw hei Tata chuan ti hian ni ve leh thung ta Murga kan ti a hei hi a Murga a ni ta chuan hei helai cross beam chhe neng nung hi kan hmu ang a hei kawng chhiah ah khan kan tang nasa thin a tichuan hemi hi hei hi a kan thin avang khanin a phiat thei ta thin lo a chuvang chuan hemi nek na tur hian hemi hi hemi ke hi press pressure siam tur khan hemi hi ti hian a che ve tlat zel bawk si a chuvang chuan hetah hian zekin zekin kan do a tichuan hei hi kang thei loin kan do tlat a tikhan kawng chhia khan kan kal theih phah ta thin a ni mahse hei ti hian cross beam hian tuar ta em em hemi thlak man hi hau tak ve leh thin si a maw hei heng kilhna zawng zawng sawtah phelh vek a ngai a chhuat khawh a ngai bawk a. Hau tak em em thin a ni kawng chhia hi ke tam hianin kan rap pawp pawp theih lai hian a nal hi a nal a kan tan hian motor hi chhe ve duh em em a ni. Ka rawn phei ang helai hian hei te an lo lawt ve mek bawk a. Helai hian lal bawih a bawih ah hi bawih ah engzah nge phurh dawn a zanga sawmnga zanga sawmnga phur dawn a khi hei hi uma ruata motor a ni a lung a ti leng hle mai uma ruata hi stroke avangin ti hian a motor a enkawl chhunzawm thei lo a midangin an enkawl a ngai ta si a. A hmel te pawh hi hei a mawi tur ang hian a mawi ta lo a ni ui awm a pawi khawp mai an khawngaih tak zet a ni helai hian hei sawmte motor a lo awm ve leh bawk a tichuan helai mi hi thlunga serchhip motor a ni ve leh thung a ke ruk a ni a hetah pu bena motor a lo awm ve leh bawk a. He lam chu hei wagon a ruak deuh thuak tawh mai hei hi bata motor bata motor a ni ve leh thung a hei hetah hi kan handling agent lam pu ruata te hei hetah bata driver he saw lam chu phei tawh lo mai ang kan din a ṭan hla em mai hei hi rail kawng a ni ta maw. Heta hi Ben ah a lo tlan phei a. Tichuan hei heta hi U Sanga motor single U Sanga motor a ni ve leh thung a heta hi Ben a. Tihian a indawt hian min ko phei a awl awl ah khan kan lut phei ta thin a fel fai em em thin hei hei hi Mizo motor ah chuan Mahindra Blazo pakhat zawk a ni a Mahindra Blazo hi pahnihin an nei a Mizo ah hi chuan a dealer lampang an la awm that loh avang hianin Mizo ah hi chuan a tam lutuk lo a ni. Hei hi hruaia motor ve ve a ni a hei heta hi amah a awm a pakhat pakhat tunge khalh e uman te nen in kal mai a vai kha e vai chawl tawh maw e nga ti nge Hei tuna lo tlan phei mek hi tu motor nge ni ka hre chiah lo driver hian inthlak ngun ve vang hianin tu motor nge ka hre chiah lo a ni khalh ngai te hian an khalh reng lo ve thin bawk a helaiah hian hei u lawma lo awm ve leh thung a ni hi eee mu mu a ni hi. Mu chhuak dawn maw? Ah. Kim kim an naute i hi. Visa thang a tar a nia. Tar hi driver ngai hian an khalh loh hi a awm ve thin bawk sia kan hre vek thin lo a hei keini hetah kan in load mek a. Mawi khawp mai RD motor hi helai mi hi kan thianpa Lungdar mi Zorema motor thin a ni a tunah chuan a nauten an enkawl tawh a sanghnih sawmhnih hma lam helai hi. Pazawna leh Dikan lo awm a. Hei a phur hi nakinah a khah hun hi ka en chak khawp mai a. A body atanga a body atanga len hnih a sang hi a turu riau a ni. Bag zaruk mai phurh dawn. Rit vak lo e kei pawh. Awle chaw lamah ka va leng ang e. E va bei khu ve chunga chu a motor pawh hmuh theih loh. Hei khul tu hei dik a motor kha a ni ta a scholarship a ni a ni hi hei hi. Pu Dampuia Salem veng ni ve leh thung a chuan hei hetah hian Zea Zea motor a awm ve leh thung a helaiah hian hei Pamuantea awm ve leh a heta hi Peksanga Champhai lam a ni a hei Pu Romela motor. lian ten a khalh a chuan a piah ami hi buanga ni ve leh bawk a helai mi hi lala motor a ni lala hi video hmasa khan ka sawi lang tawh a ah a van duai palh hlauh mai a van duai palh hlauh mai a ni hi. Ti lai mek chuan hei pek ah lo tlan phei a PK goods carrier driver pek a tichuan lala chu khilai ahh pangbal khawn leh hei. Tuichhuah en inkarah khan motor nen an insu a ni hi. A khup hnuai lamah an tan phah a ni. Hei hi biaka champhai motor a ni a, ke 16 Ashok Leyland a ni a. Ke ngah bik khawp mai a ni chu hei. Ke pawh nei tha hei. Ashok Leyland leh Tata te BMW te a murga system a hi chu inang vek a ni. Tichuan hei helaiah hianin R and P business lo awm ve leh bawk a. Khalh tupa hi Lalduama a ni a. Hei helaiah hian motor thar mawi zet mai a lo awm a hei hi ka duh chi a nia chhan chu het an duhna deuh pakhat ka nei a hei hei hi a leaf a ni thung a ni hemi a ke double hi a hnung ber hi differential a ni a a lai hi leaf a ni a hei a hma pahnih hi twin steering a ni hei hi a tha ka ti khawp mai a a capacity pawh hi a sang 38 ton 38 ton daih a inpe a chuan horse power pawh hi 32 a ni a a chak viau in ka ring a mahsela a man pawh to heng ho hi chu tawh a na hei hei hi a leaf awm dan a ni balloon balloon pawh a hniam hle mai a. Aw khap khat a insang hret chauh mai kawng chhiah ah chuan hrut ve duh dawn a nih hi differential hi tisawm pahnih kang hemi leaf ho nen hian a inang em ka hre chiah lo va ani chu hei ke ruk spring ang maiin a awm a grease pawh hian kap ve lo bharat benz ho chu hei. Helaiah hian hei a sakal pin a ni nghal mai a chuan tah hian rubber bushing a awm ta thung a ni an ni chu grease an mamawh tam lo e sema nih hi hei a va han mawi dawn ve i motor hi eng nge han sawi fiah lawk teh englo load i lakpui tawh em a chak em 32 320 horse power a nia. A va turu ve. Chuan a leaf hei a ke pawh hi heh dawn lo a ti hi chuan maw hei hi leaf a ni ta. Chuan a ruakah chuan ke hnih ke li ke ruk ke riatin a tlan a haw thei dawn tih kha a ni ta a. Keini ah ke 12 in kan tlan kual char char a. Keini ai chuan an heh lo hret dawn. Amaherawhchu keima mimal hmuh danah hian AMW chu a tluk ka ti lo heavy ah chuan tiraw helai leaf hi hemi leaf hi aw hnung a khauh tha maw hei hian a leaf hian eng ang pawn balloon tha mah se la a er a paih ve sut tho em aw a er a paih ve tho dawn chi kha kha. Kawng ing euh lutuk a nih lem loh chuan a tha viau tho ang tawh. Aw aw eh a va tha ve Pu Ben a pawh rawn beih khu hle mai ni pawh lawt zo tawh a ni. I motor chhung hi ka hawng chin ang aw kan en chhin teh a a that leh that loh Bharat Benz hi en chhin lawk ang helai hi power hi power leh eco mode a lo awm a maw tichuan an review lawk ang hei a remchang em mahse i seat sak dan hi ka van duh lo ang reng ve ka tan chuan helai hi full se kei chu ka duh thin a nia a ni ve tho mai hei englo ai hi chuanin ihh aw sleeper ai chuan a zim hret mai a hei parda pawh a rawn nei sa thlap mai a helai hnung hi mutna tur mutna tur a ni ta a a indah hnawk ve khawp mai a seat hi a va su duh ve a rawn kang auh auh mai a an thu a ka weight a zirin a rawn adjust a ni maw chuan a suk dan tura pawh kha a va han changkang em mut chhuak chunga khalh a theih loh tawp a hei hi hei. Tah hian sensor a awm a tah hian sensor a awm a tehkhin nan lo tlan ta ila ih kan mut thluk tia kan mit ih kan chhin rei deuh khan a ding tawp a nih zawk chu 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 a tlan theih loh hrim hrim a ni mut chhuak chung khan a safety khawp mai Bharat Benz collaborate collaborate a ni ta a hei hi Mercedes Benz te nen maw helaiah pawh hei heat a lo awm ve leh thlap a windshield ah hian nge hei hi hei eng nge heat heat nge antenna zawk antenna zawk a ang a heat tur chuan a bet lo tlat mai tui huh a e saw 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 ruah glass a huh khan Saw saw engtin nge saw sawn e a thlan tur a veng ve a ama original a invuah sa tawh a hei CS family tih ni em CS family changkang khawp mai motor an nei tha tluang takin an service pui tur a ngai ila speaker te pawh chhawm sa thlap a car tape hi eng nge bluetooth em. A bluetooth lo a nih hi aw bluetooth lo a mahse android in vuah ta tawh hei eng rem nge 2gb a hei hi back gear ni ve leh thung ta a ni a va han mawi em aw a man zat tak hi i hria em. Chassis in maw sak loh. Aw chassis a cabin hi chu awm sa a ni ta a chuan helaiah hian hei parking brake a awm ve leh a chuan hei hmeh tur a va tam ve hei hi a leaf a ni maw chuan hei hi nge hei hi hei differential lock a nia hei leaf e differential lock hei leaf zawk maw hei regeneration aw regenerate regeneration hi a ngai ve thin BS6. BS4 ah pawh khan a awm tho tawh a BS6 ah pawh urea an tia urea an hmang a khami kha umm an urea hmanah kha kang fai turin regenerate a ngai thin hei hi umm hazard light a ni ve thung a hei hi eng nge e rpm adjust na a e englo in tia khalh lem lo khan heta in han adjust a in han lock khan a man kal char char steering chauh ven a ngai. Aw slater kha rah ngai lo a ni a va tha em slater kha rah ngai lo in amah in tlan par par thei a nih chu chuan hei holy bible i pai ami umm a tha holy bible a nih pawh a lo pai thlap mai Pathian lehkhabu thianghlim a ni umm a van tha em. E a mawi umm tluang takin tlanpui teh e hei amahin a hniam leh suai suai mai ka tho chiah a a va han changkang aw a va han changkang rem rem ve kan review ta teuh mai a hei sema motor hi a khalh tupa pawh hi lang ve hrim hrim dawn a M Z01 A C 9540 mawi a rawng pawh mawi he khalh tupa driver senior. Ni a an in uluk taka enkawl chuan a tluang tur ah ngai ang aw hei hi ka van hmu ngai e hei hi Biaktea motor a nih hi Biaktea ruat ruat a ni a ni hi tunlai hi a hriselna a pan deuh nge driver la ve leh a hei hi u Sawmtea Ratu. Chuan hetah babu a awm ve leh a hei babu kha saw lai mi saw motor a ni pu Robert a motor a ni a saw khalh sak a hei hi a hmu ngai chiah lo a tunge khalh hmelhriat ten an khalh chuan kan hre tho ang a hei hi Biaktea motor tho kha a ni a chuan hei hetah hian M_S a lo awm ve leh a Tetea fan ai hei hi M_S a motor a ni champhai M_S a khalh a maw mut hi duh khawp mai a ni pawh te ni pawh hi lo mu a tihian load zo tawh leh la load tur te a ni a load zo tawh hian saw lai sawn challan an siam a sawmi ah sawn. Tunah chuan challan an siam ang a. Hei tunge tunah hian khalh ka hre chiah lo a. Saw ta saw Pu Robert-a motor ke 14 leh Pamawia te an la awm hlawm a nia. Chu a hnung ber ami chu Pasanga motor an niin ka hria Bethel. Sawkleilan ke 14 nei RL Logistic hi Ahh Facebook lamah chuanin Mizo Trucker Facebook group admin leh creator Pu Robert-a motor a ni a, ani hi a tawn hriat te leh a thil hriat ang ang te group ah te hian a rawn share thin a, kan tangkai pui em em thin a ni. Hei hi chips kan tih kha a ni ta a, chiang leh lawk ang aw. Hei kan tifai deuh anga a lunga hi a han tha em em khawp a hei sailung var an tih ho kha a ni a chang em em hei hetah hi bawih a rawn tlan phei a a bei khung ang mai e hei mask ka vuah a. A zia deuh hlek e. Hritlang a zual dawn alawm mawle. Dang a ro ta halh mai. An kal thui ta bawk a. Hei lal duhawm a ka ti ngawt a lal hmangaih zawk a ni lal hmangaih motor zawk a nih hi Sawkleilan 3520 hei hi a Sawkleilan tho 16 nei kan tih kha hmaah hian to a ui awm hle mai 48 ton 48 25 48 ton a ni. Buangah hian ang zak elo tawh aw. Bag ang zak ei phur dawn. E zanga sawmnga chauh a. Ni chhiar pui thlap em? E a tha e. Chhiar pui thlap zel. Hi a tha an mahni hian an put pah te an chhiar hi chhiar sual palh hi a awm ve thin khilaiah bag kim lo te. Awm ve thin a chuvang chuan chhiarpui ve hi a tha hrim hrim a ni hei hi Liantea a nia Liantea hi eng nge engzah nge phurh dawn kan zawt lawk teh ang mi fel that that khawp mai a e fala bag engzah in phurh dawn le Liantea te bag zali maw an lawt zo tep tawh in chhiarpui thlap em. Aw tha e ani ka kal ang aw Pu Romela motor ani MPOA ah ani hi kan hruai chu ania a buai khawp mai a. He zep pawh rum tha hle mai. Hei pu Dampuia motor kan awmna hi han pawt loh ngaihna pawh hi a awm lo hei heti vel hi kan nia helai hian Pamawia a rawn tlan phei a. Bridge kah ka ngai ni aw. Lo kal rawh aw. Sipai ang ngei dinhmun le. Lo zo dawn tawh em? Eh. Ani maw. Enge kei sawn an le kan en ve thin ani aw. Eh kei pawh chu nual a thleng tawi ve. Len khat len hnih len thum ang a ni maw an chhin ang e umm ve am tawh mai a motor bang rawng te pawh hi han thlak chu ka chak khawp mai a it deuh mai ka nei a. Marawh chu pawisa hi hau tak ve thin si a. A lum em? Tete, a lum em? Eee sa lutuk a. Kan tei harh vel a ni. Helaiah hian ti hian hei saw lam pawh hmuh theih loh saw driver polite leh polite lo hi tah hian a lang thin khawp mai a tunah khan chak mang khengin a rawn tlan phei a a zia lo deuh hlek thin midang midang tana hrehawm ange tihna hi engatinge kan put thin loh aw. In enfiah deuh chu kan ngai. Inti thei tak ni awm tak mai a tlan vak vak hi a hun lo heng laiah hian hei zawi te a tlan pawn a khuh em em a nih lai karah khati em em a rawn tlan kha chu a zia lo deuh hlek a ni. Mahni lo in enfiah theih nan kan sawi ve hrim hrim a nih chu a zia lo em mai. Tunah chuan saw a khuk kiang a an zoom leh chin ang aw saw an lang thei ta nichinah kha chuan a lang lo reng reng a zia lo deuh hlek chu ka ti a sawi ve leh lawk a nih chu a kam tam thlak viau nain tiang te te hi sawi lan a ngai thin. Awle hei heta pic ka rawn dah kan hmuh ang hianin August ni sarih sanghnih 18 khan he notification hi Ministry of Road Transport and Highway khan a ti chhuak a. Chutah chuan state zawng zawnga Chief Secretary leh UT Administrator te tin State Union Territory leh Director General Police te maw tin State UT zawng zawnga Principal Secretary Secretary Transport Department te State duty zawng zawnga Transport Commissioner te khangah khanin thuchhuah he copy hi a pe ta vek a ni. Chuan a subject ah pawh khanin Transport vehicle te tana safe axle weight ziam siam that leh a tihpui tin chungchang kha a ni a. Hetah hianin sub number 2 ah hian August ni ruk 2018 a notification siam that a nih tak avang khan July ni 16 2018 hma a thei model zawng zawng tuna an revised maximum safe axle weight pek phalsak an ni ang a ti ta a. Tichuanin lirthei te gross vehicle weight kha a tul angin siam that theih a ni ang a ti a ni. Chu chu state hrang hranga transport department te leh te chuanin gross vehicle weight siam that ka transport vehicle te leh registration particulars ah telh turin tul angin hma la thei ang tih a ni ta a. Tichuan helaiah STA ah State Transport Authority ah application siamin hei hi a GVW tih belh tura dilna hi siam theih a ni a. Tichuan Director te leh thuneitu hrang hrang ten an lo en dik a, phalna min pek theih kha chuan tih theih a ni ta a ni. Tichuan tunah hian kan ti deuh sup sup tawh a, an la ti mek zel bawk a ni. Helaiah hian hei local an lo dah ve bawk a, helaiah hian kudam pakhat a awm a, chhak deuhah khian pakhat a awm bawk a. Hei hi a lei chi dealer te hianin motor duh ang tunah hian phur tur kan indaih loh avang hianin kudam an dah then loh chuan demarriage an chawi ta teuh thin a. Chuvang chuan demarriage ah khan wagon pakhat chauh pawh zo lo mahse la wagon zawng zawng tuna wagon 40 chuang din mana hi an chawi a ngai ta thin a. Chuvang chuan helaiah kudamah hian a then an han dah phawt a, khatiang khan an load zawh hrim hrim khan duh avang khan ruahmanna an siam ta thin a ni. Lei chi hi a bag hisap a phurh thin a ni a, Bairabi tanga Aizawl hi bag khat cheng 90 a ni a, Serchhip 150, Hnahthial 170, Lunglei 180, Champhai 180, Lawngtlai 200, Siaha 300, Mamit cheng 40 a ni. Hei hi tuna bag khat kan phurh man zel a ni. Tam thei ang ber hi driver te hi lang ila ka duh thin a, chuvang chuan hei vawiin te pawh kan vak kual viau a, a lang lo te pawh tam takin la awm ang, lanna hun remchang te pawh awm zel turah ngai ila. Kalkawnga han intawh lawp lawp chang te pawh a awm a, khangah khanin video te hi kawng tluana han lak vek theih hi ni bik thin si lova chuvang chuanin an in bai bai liam leh lawp lawp thin. Nakinah video a lan hun te pawh awm turah ngai ang aw. Bairabi-ah hian Labour Association hi felfai taka din a ni a, hetah hian hmeichhia te pawh hian tel ve vek thin. Rawra lo thlen pawhin hmeichhia te pawh an tel ve vek zel a, tin tik load ah erawh hi chuan mipa hi an ni deuh tlangpui thin a, tihian wagon ruak a rawn chho a, tik ah tik kha khat tlatin an load thin a ni. Zankhua ten a chang chuan nileng zankhua hian an bei hi ni tawp mai a, a chhan chu wagon a din rei khan eh a hire tute tan khan a buaithlak ve zel avang khanin mahin la nasa em em thin a ni. Tin, hei tunah pawh nisa em em a, amaherawhchu rel hi tih ruah vat vat a ngaih avang hianin an theih tawp an chhuah a. A sur a sa hnuaiah hian he rel hi anni chuan eizawn nan ei hmuh nan hian an hmang a, an hmang tangkai em em thin a ni. Tunah hian kan load zo a, chalan siam turin an phei dawn a ni. Khu em em a chuvang chuan tlan vak vak chi ni lo. Tih te a tlan ve ngai helai phei pawh hei motor a indaih lo lei chi ah pawh a va buai thlak em. Ngai phun chawng mawi a motor a nia chinah khan a va la tel ve lo nge maw le. Tunah khan ka hmu ve chiah a. Helai hian hei MS a motor pawh an lo load zo ve leh tep tawh a. Helai motor hring hi Pachuana motor a ni ve thung a. Helai hi chalan siamna tur a nia amaherawhchu helai hian kan inside lo lo teh ang. Tuna hei car lo chhukna hi bypass peng kha a ni ta. Khaw chhung lam kawng hi an siam mek zel a, chuvang chuan helam hian rawn kal thin a ni. Chuan hei he chhuanglai wagon zawng zawng chu a hawn loh vek a la ni phei pawh ni se chalan siam phawt ang aw. Hei helai hi chalan siamna a ni saw lai saw labour nen labour lo nen hmang nuk zel mai a ni maw. Bypass ah an tlan chho dawn e. Bairabi kan mang tha ve leh ta e.